Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin chibai ule. Vawiin hi December ni 11 kum 2023 thawhtan ni a ni e. Mizo boxer lar leh a tha ber te huanga awm mek NT Lalbiakkima chuan a nupui a hmangaih leh a thlakhlelh em em chu a sun ta. Hemi chungchang hi Zoram mipui ten kan ngaihven em em a, social media te chanchin tlangpui tarlan a ni tawh bawk. Tun tumah hian chanchin tlangpui kan tarlang ve leh ang a, tichuan NT Lalbiakkima'n a nupui ruang chunga thu a sawi lai video hi kan thlir chhunzawm ang. Tichuan NT Lalbiakkima nupui hian YouTube ah channel nei ve in video te a upload ve thin a, a video upload hnuhnung ber hi tun tumah hian a tawpna atan amah thlahna ni pah fawmin kan thlir zui bawk dawn nia. NT Lalbiakkima nupui hi Pi. Lalrinchhani kum 22 mi a ni a, an nupa inkarah hian fa pakhat, NT Lallawmsangi kum 2 mi a awm a ni. Hetianga an chhungkuain hmabak eng tak nei a, khawvel hlim taka an hmachhawn chhoh ve mek laiin thihna nun rawng tak mai chuan an chhungkaw chungah thla a lo zar ta hi a pui tak zet zet a ni. NT Lalbiakkima leh a fate, An chhungkua te kan Lalpa Pathianin thlamuanin awmpui se tiin duhsakna kan hlan hmasa a ni e. Awle, NT Lalbiakkima nupui hi Pi Lalrinchhani kum 22 mi a ni a. Hemi chungchangah hian a patea'n a sawi danin Pi Lalrinchhani kum 22 mi hi naupai lai a ni a. A thi a put avangin a nu nen Saiha Hospital-ah hian an kal a. Thawktu doctor te chuan lo check in a naupai lai chu a lungphu a awm tawh loh thu an lo hrilh a. Tichuan damdawi inah hian admit a ni zui ta a ni. Hetianga nau a chhiat tak avang hian a chhul te ziah a lo ngai ta a. A chhul an ziahna lamah hian vanduai thlak takin a ril hi hmun thum lai maiah hian tihpem sak a ni ta hlauh mai a. Thawktu doctor te hian theihtawp chhuahin an enkawl zui a, mahse that lampang pan aiin amah hi a chau hret hret nia hriat a nih tak avangin a chhungte lam pawh an ngaih a tha lo hle mai a, Aizawl lamah refer te pawh an dil hial a ni awm e. Mahse hetianga a chau tawh viau va, a chhungte ngaih tha lovin a Aizawl lam hmunpui lama refer an dil chung pawh hian thawktu doctor hian a tha lampang a pan hret hret thu leh Ngaihthat lohna tur a awm lem loh thuin a chhungte hi a chah ve zel bawk a. Mahse hei chu anmahni chhungkua lam pawh hian doctor ina a tawng thlamuanna nia an rin thu an sawi ve bawk a ni. Mahse that lam a pan theih tak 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 lo vangin Pi Lalrinchhani chu a pasal NT Lalbiakkima'n LPS Pro Fight-a title fight a neih dawn ni takah khan Aizawl hmunpui lam hi rawn panpui a ni a. Helicopter-a rawn kalpui a ni zui ta a ni. Tichuan Aizawl Civil Hospital-ah dah luh a ni zui nghal a, uat pangngaiah a tirah hian dah luh a ni bawk. Hetianga a nupui dinhmun a chauva a that loh tak em avang hian NT Lalbiakkima pawh hian title fight hi ka khel lo mai dawn em mi tiin a chhungte pawh a rawn hial a. Amaherawh chu a nih tur ang ang a ni a. Tih dan tak tak tur leh hmalak dan tur awm chuan lo vangin ngaihtha takin profile chu khel turin a chhungte hian an nawr lui ta a. NT Lalbiakkima pawh hian rilru pangkhing tak chungin title fight hi a khel ta a lo ni. NT Lalbiakkima leh a fate, an chhungkua chuan hmunpui zawk, doctor thiam zawk te leh hmanraw tha zawk te kut a thlen tawh avangin beiseina sang tak nena Pi Lalrinchhani an thlir mek laiin Vanduai thlak takin nimin December ni 10 kum 2023 Pathianni tlai lam dar nga leh a chanve ah khan Aizawl Civil Hospital ah hian Pi Lalrinchhani hian he khawvel buaina leh hrehawmna te hi chhuahsanin Pathian ang chhung nuamah chawl kum khua tawh turin a pasal NT Lalbiakkima leh a fanu NT Lallawmsangi te chu a lo chawlhsanin a lo kalsan ta a ni. Hemi chungchangah hian thu leh hla pawh a tam hle mai a. Saiha lama thawktu Doctor ina a ril hmun thum lai maia a tih pawp chungchangah hian thawktu doctor hian a zai zui leh ngam tawh bawk si lova tih thawm thang ri te pawh a tam hle a. Social media lama tarlan a nih danin hetiang hian a ril hi hmun thum lai maiah hian tih pawh a nih avangin Heng a ril te hi zai chhunzawm leh a ni a, theih ang anga zawm a ni. Amaherawh chu vanduai thlak tak maiin an zaina hi kut phah beng vel zet mai turin a kaw huau niin sawi a ni bawk a. Heng te hi a septic zui a, Septicemia natna te nen kai chhunzawm chho zelin he thil hi a thleng ta nia hriat a nih thu tarlan te pawh a awm bawk a. Chu mai bakah chuan an zawmna pipe an hman te pawh hi a vunah te pawh a bet hial nia sawi a ni tel bawk a ni. Hetianga social media a tarlan a nih lai hian an pate a thung chuan Aizawl Civil Hospital-ah thawktu nurse lampang te pawhin an sawi hreh lem loh thu an sawi a, a ril hi a chhe hle mai a, zai tlak pawh a nih loh hial thu an sawi niin a sawi a, a ril te chu a pumah te a beh thu leh kang ang maia a awm thu te pawh a sawi bawk a ni. Amah Pi Lalrinchhani pawh hian a hlauthawng hle niin sawi a ni a, hetianga ICU-a an dah hnua an rawn nawr chhuak leh an zai ta lo te pawh hi zai tlak a ni lova an ngai nia an hriat thu pawh a sawi bawk a. Tin, Pi Lalrinchhani pawh hian ka kawchhung ka ril te hi a chhe vek em mawn chu le tiin a zawh ve hial thu tum hnih lai sawi lan a ni bawk a ni. Tin, Pi Lalrinchhani hi a cher em em a, a vung nasa hle bawk tiin a pate hian a sawi bawk a ni. Hetianga Siaha a an zai atang hian tui reng reng a in loh thu an sawi bawk. A lainat awm tak zet zet a ni. Social media chuan tarlan a nih danin amah khawihtu a chhul ziattu hi Gaini pawh a nih lem loh thu an sawi bawk a ni. Engpawh ni sela tah hian han ziah tel zauh kan duh chu kan ram Health Ministry lam pawh hi hemi kawngah hian hma chak zawka kan lak a va tul tehlul em. Nu te nau chunga raichia boralna leh tin naute nena inkaihhnawih a boralna rapthlak tak tak hi he kan ramah hian kan hre cham chi mai chu a ni a. Nu nau chunga a thih dan chungchanga chhungkua te lungdam lo tak taka an hmangaih te an suhna chanchin he Zoramah hian hriat tur a tam em em mai. Chuvang chuan kan thuneitute hian kan doctor te pawh hian tihsual an nei thei a ni tih hriain heti ang chi a tuartu chhungkua te lungdam lohna a awm a nih chuan thawktu doctor te an nih avanga intawngpawng tan ngawt lo hian a chin chhuakin kan thawktute hian tihsual an nei em tih hi chhui chhuak a Tihsual an nei anih chuan zep pakhat mah awm lova, mipuiah tlang zara an phu ang tawka hremna pek hi tih mak mawh ni ta in ka hre ve tak zet zet a. Hei hi tun tumah hian Gaini leh tin ak thawktu doctor te hian tihsual an nei kan tihna lam a ni lo ve. Tin tah hian tarlan duh pakhat kan neih leh chu Mizoramah hian PHC kan tih chin khum 20 awm theihna chin ho ah hian thawktu doctor te, nurse te an indaih lo tak zet a. Tin, District Hospital kan tih tam takah pawh hian hmeichhe lam doctor kan tih gai ni ang te hi an awm lo fo nia sawi a ni bawk. Heng te hi kan health infrastructure te a changtlun zawk theihna tur atan te, thawktute indaih zawkna tur atan hian kan Ministry pawhin chak leh zual zawka hma kan lak hi kan tih mak mawh a ni a. Thawktu kan neih that te, hmanrua kan neih that te hian nunna tam tak kan chhan thei a ni tih hi inhriat angin Theihtawp chhuah hmala zel turin kan beisei tak zet che u a ni. Awle tum tun tumah hian keini lamah chuan social media mi thenkhat sawi angin heta thawktu doctor lam hi han dem vak kan tum lo va, Gynae a nih a nih loh chungchang hi tarlana sawi chiam pawh kan tum a ni lem lo va. Chutih rualin doc doctor leh tin anmahni a tuartu lam te pawh hi an inngaidam anga sawi te pawh thawm thang ri a awm bawk a ni. Engpawh ni sela hetiang thil hi thawktu lam te tihsual thil a awm a nih chuan kan ministry lam ten chhui sela tihsual a awm a nih chuanin an fimkhur loh vang te a ni leh zel a nih phei chuan an phu ang tawk hremna a awm ngei ang. Chumi hnuaiah chuan Zoram mipui ten thil tisualtu chu hrem hi kan phut ve tlat a ni tih hi min hriatsak turin kan beisei tak zet a ni. Tichuan NT Lalbiakkima nupui Pi Lalrinchhani naupang tak mai kum 22 mi lek chu tiang hian NT Lalbiakkima leh a chhungte chuan an lo sun ta reng mai a ni a. Sairang lamah nizan la lahin a ruang lakthlak a ni a. Vawiin December ni 11 kum 2023 thawhtan ni chhun lai dar 12 ah hian vui a ni ang a, Sairang Thlanmual chu Sairang veng thar Thlanmualah vui liam a ni ang. Awle, NT Lalbiakkima leh a fate, an chhungkhat zawng zawng te Pi Lalrinchhanin a kalsan tlak zawng zawng te, kan Lalpa Pathianin thlamuanin awmpui mawlh sela, a hmun ruak te luah khah sak mawlh rawh se tiin duhsakna kan hlan tak zet a ni e. Awle tunah chuan NT Lalbiakima'n a nupui ruang chunga thu a sawi lai video hi kan thlir ang a. Video te kan thlir zawh lamah hianin Pi Lalrinchhanin ama YouTube account-a video upload hnuhnun ber hi kan thlir chhunzawm dawn nia. Aw le thlir. Lo chhuah la, in lamah ka nu te ka chhungkua min hmangaihsak la, tihian thei tawp lo chhuah la, kei pawh hei ka inhnek anga rei lo te bak kum hnih thum bak ka nei tawh lo. Chung hunah ka inhnek zawh hunah chuanin ah Pathianin min khawngaih a, inhnekah hlawhtlinna te ka chang anga, in leh lo tha tak te kan din anga, chhungkua fa te pawh tam tak kan ning a hlim takin Seiha ang khawpin kan la leng dun dawn alawm tiin ka fuih ve thin a, ani pawn eh teh reng mai papa theih tawp chhuah rawh chutiang ka tiang min ti thin ani pawn chuan chuvang chuan kei pawh thing lo tak chuan hetah hian theih tawp ka chhuah a, beisei ka nei vangin ka nupui leh ka fa te bulah pawh ka chhungte bulah pawh awm thei lo tawh hi a vawi khatna chauh a ni lo a mahni ka pu ka chan tawh a ka pa ka chan leh tawh bawk a tiang chiah hian ka nu ka chan leh tawh bawk a ka boxing avangin chuvang chuanin kan nu hi saiha aw ka nu te nen hmangaih em em a a inhmangaih ka nu te nen ka farnu te nen inhmangaih deuh mai an ni. Ka nu hian a hmangaih vawi vawi a, ka nu pawh ka zah em em a, tun tumah hian ka decision siamna ah hian hrehawm ka ti a, a lungawi loh ka hlau em em a, mahse a fapa in a thuthlukna a siam in min zah sak ve niin ka hria, ka lawm em em a, chuan ah amah chhan te hian pawh hrehawm lo tawh hram hram la ka fight anga ka hlawhtling vat anga chu chu nuam tak awm a tia beisei ka neih lai reng a. Hetia min kalsan hi na ka ti tak zet a, na over a ni mai ka zep lo. Dik taka sawi chuanin mipa ve tho kan nia, rilru sual leh rilru puitling lo put hi ka chak tak zet tun tumah hian he thil thlengah hian chuan ka lung a dam lo khawp mai. Amaherawh chu Chhantein amah berin pa Ngaihdam ngaihdamna hi tha, kan ngaihdamna chu ka dam thei lo ang. Khum beta awm laiin ngaihdamna hi a duh zia min hrilh fo a, chuvang chuan keipawn rilru fim tak puiin decision ka siam a, Pathian hming ka ngaidam fel ni tih ka sawi duh a, chu mahni hi sawi chhuah sak tawh lo la, mihring tisual thei lo kan awm lo a, chhan chu kan nu hi dam takin a kalna hmun turah a kal tawh ka ti a. Chuan amaherawh chu ka dream ka ti hlawhtling thei lo tur leh mo kawr tak mial pawh ka hak tir hmu ve hman lo vang hian ka rilru na em em a, mo kawr te ha ka chak ve a, zungbun te bun a chak ve a, ka boxing ka game avangin ka bun tir hman lo a, engmah mo kawr tak mial pawh ka hak tir hman lo a, chuvang chuanin saiha kan khua a hlim lo ka ti na lo, kan duat lo ka ti na lovin. Kan duat a, kan welcome a, kan hmangaih em a, ka chhungkua te hian an hmangaih a, ani pawn a an hmangaih a inhmangaih vek a ni. Amaherawh chu kei hi kan khaw lamah ka awm tam lo a, dik tak a sawi chuanin ah Saiha awm chang te hian Saiha a ni awm deuh chuan Sairang rawn chhuk te hi ka beih vai vek zel, amah ber awm lo hian chuan amah hi ka ngai thei lutuk hi, chuvang chuanin. A ruang erawh hi chu a hlimna hmun, Seiha a hlim lo ka tihna ni lovin a hlimna hmun, a then leh rual, a u leh nau te tamna hmunah hian hlim takin thlamuang deuhin zal ve sela hei keimah ka duh nasa a, tah chuan kei pawn ka tlawh deuh a, Sairangah hian kan nu ruang a awm chhung chuan ka mikhual ka ring lo a, kan nu ruang Sairangah a awm loh chuan mikhual deuhin Sairangah ka tal dawn tihna a nia, chuvang chuanin. Sairang ah hian zar sela ka hmangaih tah hian chuti hian rilru ho te te sawh sawn chi ka niin ka inhre lo a tawngkam thlum leh thlum mawi leh tawngkam mawi tak takin kan inti lo a amaherawh chu keimahni hi ka hmangaih hi chuan khet ve chauh a ni tih hi zaninah hian ka sawi duh bawk a chuan amah hnenah pawh hian ventilator nena lawm lai pawh khan thil a la hriat lai pawh khan ka hrilh a. Ani pawn mit khap mit ala khap thei la mit khap chung hian a duh thu min lo hrilh ve bawk a chuan amaherawh chu ka kalsan dawn a e hei ka nu ten an englo ve duh che an hmu ve duh che a ka ni ten an hmu ve duh che a ka tia kalsan ka tum hian a mit hi a khap duh tawh lo a phal ngai lo a kut vuan tur leh zanah pawh kan hmu chuan inkhan reng thin min mahni sawh te reng thin a ni ve a ruhseh te nei vang hian. Chuvang chuan zaninah hianin ka ngai tawn em em a ni tih ka sawi duh rual chuan ah ka NTP boxing team member puite leh hei min hmangaihtu khawtlang hetah Sairang khawtlang heta min hmangaihtu zawng zawng te leh Mara welfare te Mizoram boxing ho zawng zawng te pawh an rawn lang vek mai a, zai thiam ka thian tho te pawh an chungah thinlung takin lawmthu ka sawi a, na viau in ngai viau dawn mai la, a natna ka ngaih deuh chuan a kalna tur erawh hi chu a nuam viau a ni, chu chu ka hmuh thiam theih sak vein ka hria, a lehlam zawng tak chuan lungleng viau mai la ka ngai a na ngaihtuah hi chuanin a hahdam hi a tha zawk niin keimah pawn ka ngaihtuah fo. Damdawiina kan awm lai te pawh khan amaherawh chu amah hian thih hi la hreh em a, Lawmi vang te pawh hi nia Lawmi leh keimah vang te pawh amaherawh chu ah chu chu nia zanina ka rawn sawi fiah duh chu heta ruang ka dah duh chuan ka chiang takin chu chu tumah ka rawn lo a keimah rilru put hmang keimah ngei a decision ka siam a nia khawngaih takin ah ka nu te pawh min hriatthiam sak a ka hmangaih min hriatthiam pui ka duh dah min ngaih ah min. Hriatthiam sak ka beisei a, chuan Chhante hi a kalna tur hi a nuam a, kan a kalna tur hi ka hmuh thiam sak lo zawk a, keimah ka fel lo em vang amaherawh chu hlim takin natna awm tawh lohna a awm a ni tih ka hria, amaherawh chu lung chu leng ve tawp khawp mai hisap lo chuan tikha tawi deuh an sawi dun e. Vlog chhun chhun te kha ka lo dah ve ka lo dah khawm dawn a en dan lo thiam mai ula chuanin umm tunlai chu ka nuam sam lo lutuk a keimah hi Bawihte lah chu ti bawk chu nia. Chuvang chuanin ka reh deuh pawn min lo hrethiam hram hram ula, chuti chung chunga ka video te lo en thin te ka lawm a, khawngaih takin ka video ka lo dah chhun te hi chu min lo en sak zel ula. Chuanin khawnge a san te kha a muhil a mi? E a san a muhil a nih hi, au kan en ve ang. Ne ti a lam ah tha i mu mi? Tunah chuanin hmun kan phiat zo tawh a, thawmhnaw kan seng lawk dawn a ni hei barbawm nen inchungah kan lawn ang a. Ka zak ve deuh thin a, hetia khawlai a ken chu maw mahse video dah hi ka duh ve thin sia. Thawmhnaw kan seng ang saw lamah sawn nia ui view teh hi nalh reuh lutuk. A view te hi nalh reuh lutuk mahsela ka keng thiam chiah lo ta nih chu maw. Ui a den tawp hei. Kal sual chuan tlak thlak pup a ni mai maw den lutuk ta nih chu nunna thap a thawm seng ang a kan seng lak ang a aaa heiha ka sawi tawh ang khan tunlai chu kan dam tha lo hi ka reh lutuk a maw mahse khawngaih takin. Ka video ka lo dah chhun ang ang te min lo en zawh sak a, min lo thlir sak zel turin min lo en zawh sak a, ui min lo thlir sak zel turin ka ngen cheu a, teh khu a den lutuk tlak thlak palh chuan maw phone hi ka dah phat mai a. Tunlai chu kan hnawk nuai nuai mai niin pawh bal lutuk a, chuvang chuanin lo leng rih lo mai rawh u kan in teh te hi a bal lutuk a, pupui inna thlak pawh ni lo tiraw. Hei pawh hi a dam lo hmai bal zawng zawng nen e e lu ko ki tih la lu ko ki ti dawn em aw ka lo sawi tawh ang khanin ih video ka record ang ang te ka lo dah khawm tawp dawn a hei ka reh lutuk a reh dah lah chuvang chuanin khawngaih takin min lo en ula min lo like sak ula min lo min lo share sak anga chuanin ṭan min lo lakpui anga kan dam ṭhat kan dam ṭha ve deuh tawh a kan zia tak tak hunah. Kan lo ri gu leh em em dawn a, chuvang chuanin min lo en sak hram hram ru aw chuan ka lo dah khawm ang min lo en dawn nia bye bye. Vawiin hi Bawihte kum hnih a tlinna ni nia, amaherawh chu hei kan nufa hi kan dam lo ve ve a ni pawh a hri tlang khawsik a awm thei nal tuk a kei lah hei jeep khai ngaiin ka awm a maw kan tunlai chu kan bawrhsawm lutuk a hei vang hi nia youtube pawh ka rawn. Ka rawn active thei lo a, a chhan chu kan dam lo ve ve nih chu kan nufa in chuan Bawihtei birthday pawh hi kan lawm thei dawn lo a duhthusah duhthusah min kan lawm thei dawn lo a amaherawh chu ih keimah phei hi chuan hei mipui mi zin nuai nuai ang hi tunlai phei chu ka ngei thei lo maw mahse a pi khanin a hetia han lawm loh tawp chu tia cake te kha kan order sak ang a kawr mawi nen te khan thla te kan lak tir ang a khang vel kha ni mai a chu pawh chu. Ih kan thei kher ang em ka hre lo a kan theih chuan ka lo ti lang leh zel ang a maw. Chuanin khawngaihin ka video te hi min lo en sak zel ula ka active lo em em a tunlai chu chuan thulawmawm lampang ah ngai ila thulawmawm deuh Bawihteiin nau a nei dawn a chuvang chuanin tunlai chu ka la na ve lutuk a lawmi pawh a ni tho a kan la kan la na dun lutuk a maw chuvang chuanin kan lo active thei lo mahse nuam sam lo chung chung pawn lo active ka tum tawh ang a tunah chuan ka active lo a. Ka active lo chung chung a ka video te min lo thlir sak thin tu te ka lawm a umm oi sawi tur lah hi ka hre thei lo sia aw dah rih phawt ang aw. Oi birthday girl te kawr mawi tur kan en dawn a bazar ah pi bulah kan peng lawk a. Eh vawiin te lo hawi rawh le birthday girl tur hi a. Kawr mawi mawi kan en ang kan tia hei a tlei lo lutuk a tlei lo lutuk a tiraw aw sawtah mawi mawi kan en ang a bazar ah ruai an then hi birthday birthday pawh a ngai lo e. Vâng birthday girl chu lo kal teh hetah damlo te ama fanu damlo te khawi kal dawn ball va pet zawk la bete. Hei ti lo hei te lo hei ti mai balu ari buk ve dawn mi a sei zual dawn mi maw birthday girl chu lo hei teh birthday girl kha lo hei teh se ti ta a lai ami birthday kawr mawi kan en ang kan lawm thei dawn si lo a kawr mawi leh cake a ni mai. Vai te lo hawi teh eh ei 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 sual ve birthday lawm kan tum lo a kan ti leh thut a chhungkua te in ui ui kan tlan che daih Kan ei ve phawt ang i ka la paih rih la chhungkua te tak takin. Sa em mai tiraw sa hlawm tawp. Nghapi chu ka pek tawh chu chu kha nghapi ni kha. Kha kha nghapi rawt ni kha. Nghapi rawt ang lo ka dawt kha kha ni mai tomato nen dawt a. A sel tuk rawt tiraw kha kha nghapi bawk se. Nghapi ka duh ve ti. Vitamin a nei. A thak a, a thak lutuk a. Awm na bawk si. Kha sai duh em? Sa. Kha sa. Kha sa lo mi. Kha sa te. A dam tha lo a. Pua pua a. Pua pua ti tuna pua. Ani nen papa tiang oi duen. Ani pa. Nu pa pa mi hape mai ka ko pa mai ang. Kha kha. Vậy tê cake ni he ama bela chu khu char char sia he. À không thể lòng về rồi. Khơi happy birthday kan sang à. À cốp tê câu rồi lên. Câu rồi lên. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Lomsa. Happy birthday to you. Thế cái này mà. Bây giờ dây rồi đấy. Nụ dây pui lại im bát rồi. Hắn anh là tổ. Awle he video hi ilo hlawk pui a ilo tangkai pui anih chuan subscribe button tih kha ila click lo anih chuan lo click ve la chuan notification bell kha hmet in all tih kha lo click leh la video dang tha zawk ilo chang leh thin dawn nia.